Channel min lo ngaihthlak sak thin tute in zavaiin chibai leh vek ule. Tun tum thlahrang leh ramhuai story hunah chuan More khua ka hriat te tih thuziak ngaihnawm em em mai a kima chawng hlut ziah kan ngaithla dawn a. Khawngaihin kan video te min lo like sak a, min lo share darh sak a. He channel la subscribe lo phei chuan min lo subscribe sak leh theuh turin kan insawm hmasa leh duh a ni e. More khua ka hriat te ziaktu a kima chawng hlut. Ka pianna khua hi More niin Manipur ram Burma ram border a awm a ni. A khuaah hian Mizo chu tlem te chauh kan awm a, a bak chu hnam dang vek an ni. Ringlotu kan tih ang chi deuh vek an nih avangin ramhuai biak leh dawi lam thil te pawh an uar hle a ni. Tun tuma kan ngaihthlak tur tak hi More khua kan chenna in chungchang a ni a, kum sangkhatzakua 87 bawr vel niin ka nu hian ka chhang tur ka nau a pai mek a, Krismas dawn hnaih a nih avangin kan inchhungte pawh chu kan chei ve a. Paper, ribbon ang chi te kan zawm kawi ve nuai a, chutia zan a tlai tawh dawn tihah chuan mut zai kan rel a, ka nu leh ka pa te pawh chu mutna pindan lamah mut tumin an insiam fel mek a, chutia room lama kan awm vek tawh hnu chuan kan kawngkhar chu an rawn kik ta karh karh a, ka pa chuan ngaihthat lohna pawh nei chuang lo chuan. Va hawn a tum ve mai bawk a, kawngka lam pana a va hawn chuan tumah an lo awm lo va, tu emawni fiamthu vel mai mai turah a ngai a, pindan lamah chuan pheisan lehin a phun phei nuah nuah a, mahse rei pawh rial lovin kawngkhar bawk chu an rawn kik leh ta a. Ka pa chuan tu chu ni maw? Infiam nan a va tlai tawh vele tiin kawngkhar lam bawk chu a pan leh a. A han hawn chuan a ngai te bawkin tumah hmuh tur an lo awm leh lo va. Ka pa chuan hmuh hman beiseiin kan in leh a chheh vel te chu a han thlek kual a, mahse tumah reng hmuh tur an awm lo. Lungawi lo tak chuan rei vak lo a nghah hnu chuan a luhsan leh ta a. Ka nu pawh chuan tunge tih loh zawtin tumah a hmuh loh thu a hrilh a. Tute emaw Mi awm herh thil tih vel mai mai a niang tiin a chhang liam mai a, a vawi thum nan kawngkhar bawk chu an rawn kik leh ta. Chutah zet chuan ka pa thin chu a thawk ve ta deuh nge ni? Tu pawh ni rawh sek sek, i chak lo viau vang tiin hmanrua nen chuan rang takin a chhuak nghal a. Mahse a ngai te bawkin tumah reng hmuh tur an awm chuang lo. Lu thak lo pui chu hiat nuah nuahin a ngaihna a hre lo ta hle a. Eng thil nge ni dawn tih lah chu rin dan pawh a hrethiam lo. Ka nu nen chuan khumah chuan ti tiin an ngaihdan te an sawi zui mai mai a. Chutia an ti ti lai mek chuan kan sitting room lama kan incheina lehkha mawi te chu phih thlak angin a ri a. Sazu velin a tawnna hrui an pal chat emaw A nghet loh vangin emaw a inphelh a ni thei ang em? Mahse, chuti mai maia inphelh tur awlsam a nih chu an ring chiah bawk si lo. Chu mai a la ni lo. Kan almeira chunga pangpar khawina glass chu leiah a tla keh chuai angin a rawn awm leh ta. Chu zet chu han ngawih bosan mai mai chi niin a lan loh avang chuan ka pa chu a va tho leh ta nge nge a. Kan sitting room a va thlen chuan a beisei ang loh takin engmah thil chhia leh keh a va hmu lo. Engkim mai chu a nih dan pangngai ang thlapin a lo awm a. Kan incheina leh pangpar khawina te pawh chu a ngai ngaiin a lo la awm a. Mak ti tak chung chuan a va hawi kual ta vel mai mai ringawt a ni. Thil chu chutah chuan a tawp mai dawn emaw tihnak laiin a la tawp mai lo. Kan in kan thenawmte nen hian insi deuh tho a awm kan ni a. Mihring hi chep tak chuan a inrawlh theih naw naw ang tih vel a ni. Chu pawh palian lo tak nih a ngai ta ve ang. Kan inhnuai lam skirting hi rangva a ni a, a chung lam chu tile a ni thung. Chumi kan skirting chu mi tu emaw chak deuhin a rawn tawn puar chho ta pup pup mai le. A rawn hrut puar dan lah chu a rang lutuk a mihring pangngai thil tih a ni thei lo hrim hrim. Chutiang a thlen meuh chuan ka nu chu hlauin a khur tan tawh a, ka pa chu pa ber tih takah a chhungte tan a intih pachan a ngai si. Ka nu chu hnemin engmah a ni lovang. Mi tuten emaw min tihloh an tum mai mai aniang tiin a la sawi fawn a. Ama thusawi ngei pawh chu amah ngei pawh chuan a ring zo ngut ang emaw chu. Chu zan chu hlau reng rengin an hmang ral hi a ni ber mai. Thawm erawh chu chumi bak chu chumi zan chuan a thlen belh ta lo hlauh a. A tuk khua a lo var chuan hma takah ka pa chu Burma ram kan awmna atanga ke a kal mai phakna ah chuan a va kal ta vang vang a. Chutah chuan Phungzi ho awmna An puithiam pakhat kutze en thiam chu a va rawn ta a ni. Phungzi kan tih hi Buddhist ho luziat kawlh mul ho hi an ni a, an puithiam te hi dawi lamah an sang em em a ni. Chu puithiam chuan heti hian ka pa chu a lo hrilh a, In in hnuaiah hian ruhro a awm a, chu ruhro chu tlangval pakhat ruhro a ni. Kan awmna inah chuan a hma lo awm tawh thin niin a sawi a. In awk hlumin a ruang chu kan inhnuaiah chuan an phum a ni awm e. Puithiam pa thurawn dan chuan chu ruhro chu kan la chhuak a nih chuan eng thawm mah kan hriat tawh loh tur thu a sawi a ni. Christmas dawn te a nih avangin min rawn tlawh ve a nih dawn hi an ti mai a. Chumi in atang chuan a rang thei ang berin kan insawn chhuak ta a ni. More khuaah chuan hnam leh hnam indona te a thlen cham chi thin hun lai kha a ni a. Kuki leh paihte hnam te chu zan laiah te hian electric ban vawriin an inkau khawm thin a. Silai ri te riin thawm ngaihthlak nuam lo tak tak hi a ri zan tin deuh thawh thin. A tuk a lo thlen hi chuan khawi khawiah emaw hian thisen far leh mithi thawm hriat tur hi a awm leh nge nge thin. Chutiang a nih avang chuan thlarau sual lam te pawh hi an tlangnel viau ni hian a lang a. Tuna ka rawn sawi leh tur pawh hi hmeichhe pakhat kawchhunga thlarau sual lut chanchin a ni a. He hmeichhia hi kuki emaw, paihte emaw hnam a ni a. A pasal hi keini chuan Madrasi pa kan ti mai a. Khang hun lai kha chuan Madras khawchhuak ho kha Madrasi tiin kan ko mai thin. He a pasal hian nupui hmasa lo nei tawhin fa hmasa pawh lo nei tawh hial a ni a. A nupui hlui zawk chu thi tawhin a thih hnuah an innei ni awm tak a ni. Chu hmeichhia chuan Madrasi tawng pawh thiam lovin Hindi pangngai leh anmahni tawng chiah a thiam a. Mahse vawikhat chu mak tak maiin Madrasi tawng dik tak hmangin a rawn tawng chhuak ta zet zet mai a. Amah ngei pawh chuan enge a sawi tih chu a hrethiam dawn lo tih chu chiang sa a ni. A pasal fa hmasa te chu duat em em in eitur tha tha a hluih a. Amah hrin ngei a fate erawh chu a ti duh dahin eitur pawh a pe duh lo va. A pasal nupui hmasa thlarau kha a kawchhungah a lut niin an sawi a. Mak tak maiin he nu kawchhunga ram huai awm hi anmahni vaipui thiam chuan a hnawt chhuak ve mauh mai a. Mak tiin mi tam takin kan thlir thup mai a ni. Vawikhat leh pawh heti hi a ni a, bazar bulah chuan damdawi dawr hi kan nei ve a. Chu kan dawr thenawm lawkah hian mi pakhat hi amah chauh a chengin ka pa nen thian tha tak an ni nghe nghe. Chu pa chuan heti hian ama chanchin leh tawn ngei ka pa hnenah a sawi mauh mai a. Zan khat chu ka thianpa hian nupui a rawn ru ve hlawl mai a, a chhungte in lamah a kalpui ngam si lo. Ka hnenah a rawn kalpui a nih kha. Keimah chauh a awm leh cheng ka nih avang chuan remchang a ti pawh a ni mahna. Chutia thianten nupui meuh an rawn ruk ve takah chuan tiin kei chuan phal takin ka lo mikhual a. An inthlahrun te hlauhin kei chu hmun dangah ka riak ange tiin ka riah bosan a ni. Chutah nupa tuak thar pahnihte chuan engmah eng to vak nei lo chuan chu an zan khatna chu an hmang tan ta a. Engkim mai chu a hlim awmin an tawn ngai loh thil chu a am thei ang berin an chen dun hi a ni ber mai. Thil dang vakin an rilru luah ta lo na fam chuan laikhum lam belh zai an rel ta thuai a. Eng to nei vak lo chuan an hma hun tur te chu an thiam ang ang chuan an sep rawtui ve nasa ta ve ang. Khumah mi pahnih chu pangti insi rialin an mu a, duhthaw taka hmangaihna thu infah chung leh inhlan chung chuan zan chu tum tawi an tum a ni. Mahse an beisei loh lutuk thil chuan a lo hmuak ni ngei tur a ni. Chutia mut zai rel tuma bati eng an han chhem hlum chiah tihah chuan, Thil danglam a thleng ta. An pahnih chauh chuan chulai khum chu an bel emaw an tih lai chuan pakhatin an pun belh ta tlat mai hi a lo ni a. An lo tum lawk dan leh suangtuah lawk dan zawng zawng te chu a rang a rangin an tlan chhuahsan ta a ni. Ka in luah ah hian kei chuan ngaihkhatah ka ngai tawh a, zan ka han mu tur bati ka chhem hlum chiah tih hian keimah chauh a mu kha mutpuitu hi ka nei ta thin a. Ka puan chin te hi a chang chuan kan inchuh hi a ni ringawt zel a. Min tina leh buaina siam zawnga a awm loh avang hian ngaihkhatah ka ngai tawh a, hlauh enah pawh ka en tawh lo a ni. Mahse hemi zana ka thiante, ka inluah ka ken te hi chuan ngaihkhatah an la ngai ve lo chu a niang. Hmaisen hial min hmuhin thil awmdan ka hrilh lawk loh avangin min chhuahchhal nasa hle tiin a sawi. Kan inluah hmasa ah thawm a awm avangin kan insawn chhuak kha a ni a, mahse kan insawnna in pawh chu thlan mual hlui chunga sak tho a lo ni awm a, kan luah lum lai tak hi chuan chuti vaka thawm sawi tur chu awm lo mahse a hminga sawi tur chu a awm ve zeuh zeuh tho. Kan unau hian pindan a hranin kan nei thin a, ka nu leh pa te mutna atanga step a lawn chhoh ngai. In khat ni si, mahse a chhak inhrang a awm a ni. Zan khat chu ka nau hi a muhil lai chu lo thang harin thingrem chunga ka lo thu chu min hmu a, Ka u, enge khatah khan i tih? tiin min lo bia hi a ni awm a. Mahse engtin mah ka chhan tak si lovah chuan a ngaihtha lo chuan a mutna bul chu a han en chiang a. A kiangah chuan keimah a u ngei mai chu ka lo muhil reng chu min hmu leh ta si a, keimah emaw a tih lam a han hawi phei leh nak chuan chumi hun rei lo te chhung chuan khawnge a bo hman tih pawh hriat lovin engmah hmuh tur a awm tawh lova, a hlau lutuk chuan in lukhupin zun te hial hemi zan hian a che a ni awm e. Hei lo pawh hi he kan pindanah hian tawn kan nei thin a. Kan room tukverh bul hi palin a inhung vek a, mihring pangngai han kal vei vahna tur hmun ruak hi a awm lo a ni. Mahse, kan zan muhil lai kan han thang harh thut te hian tukverh lam kan en chuan tukverh atanga min lo bih reng tu hi kan hmu thin a. Khatih lai khan naupang mai kan nih avang khan lau hle mah ila. Kan thusawi te kha min uk sak teh chiam thin lo zawng a nih kha. Chutiang chu ni mah se, kan luah loh hnu hian chiang takin kan chhuah hnua luahtute hnen atangin ka nu leh pa te chuan chanchin an hre ve leh a. Chu an chanchin hria chu hetiang ang hi a ni. Kan inluah kan chhuahsan hnu hian parole pakhat hian kan in chu a luah a. He kan inhlui hi kawngpui an mai a awm niin kan zun in hi pawn a awm a ni. Chutia zan khat a zan zung tur pawna a va chhuak chuan kawngpuia mipa naupang ni awm tak lo tap hliam hliam hi a hmu ta a. Zan tlai tawh taka chutiang naupang amah chauha khawlai lo tap ta hliam hliam chu mak a ti hle a. Chu naupang lam chu va pan hnaiin, Mama, khawnge in awm a? Tute nge i nu leh pa te? Ka hruai haw ang che aw tiin va bawihsawm a tum a. Mahse a beisei lawk loh lutuk thil in a lo hmuak ta zawk si. Chutia a va pan hnai chu naupang chu mak tak maiin kan in chhak lama tengtere kung lam pan chuan a thlawk chho ta thut a ni awm a. Chu thil chu mak a tihzia thu leh he kan in luah thinah hian thawm eng eng emaw neuh neuh a hriat thin thu nen a rawn sawi a ni. Awle, khati zawng kha tun tum Thlahrang leh Ramhuai story huna kan ngaihthlak theih chu ni leh phawt se la, thawnthu dang ngaihnawm tak nen kan intawng leh theuh dawn nia, inzavaiin hun hman nuam vek ule.